Messi or Ronaldo cái nào Ryan team lo về thì tan cho Messi na pangangania Ronaldo cho in stylish mama anh mà ni tak lo ang hian kamai tan cho Cristiano Ronaldo hi player chapernia na se selfish mama ka de china da ka thuk de dive ti te ching em ma he kan coach te pon cho fe na sa dive to lo ren na se ba chan te chu na Ronaldo hi chu a tha ma se selfish ka te ve kap le ka pe goal tu te ka su lo ne top zela ta ka sai chu Lionel Messi cover player chapernia he cover manager first time to Messi le Ronaldo hian a thazok khlom tur vang ye mai na am pa hi hian an tha em ve a na se hin ke chu Leo a ka kalam Lionel Messi tha ka so a chung chu en direction a chung ko hian space a in siam thaya ma se Ronaldo po ka dang hi ka player thena mua Manchester United a thiro pu tak tak pula Messi a ro pu zo ka da ve na chen ka chu dik sang khel ko la ho thin fe em ni Messi a ro chu Barcelona player ani he ka dik pa chu wangin ani pa ni chu so to se thiam har ka te ve ko ni ibo chung ka thiam bak lo wa sa pachal ka me lo se thim do ni Messi le Ronaldo hian tha ve a an pahnih hian mi dang zong ai nan tha ti chu kan thu tak awm a sen pahnih a hi chu Messi tlem ka tu zo ka a chan chu thil ro pui tak tak fil chunga ti thin wang ani ba ka Ronaldo po ya a chhe chu ka te lo an pahnih hian mi dang ai chuan an thiam fil lo lak he ka te ma sangin ti hian give up mấy lô xe là cái trang xe proud lô xe đủ sắp tất cả các tuổi in lập lô tuổi riêng anh có những đủ sắp này Messi có vẻ là player rất là nha anh manager cái này nó giống sợi cái này nữa Messi anh thi mặc đắng đại đâu hết thì thế nào Atletico Bilbao player tanga tem buma chang lại Granada player Batum tem buma rồi phụ em mà tôi đã phải Manchester City England à kala in siang a duang in ka ho tling thelo ba a chun chu Messi omong phang ani Messi Manchester City a chu lu theina tu na hian na kan son le de ang te ka sia Messi ro pui me ba a thin po chelo a ko tho te se lo a ku tho tak ni po thei ba ka kan pitch kan training ground bola hian an tram hon te siam nge a thigo te adot thiam em fel em ba ka khachunga hian a the em sabchi chi da ka da de hian lungoi no a ching lova Messi chu engkim anei vet hian ka ria ama kim lo chun chu a ler lo ni he ni a el pui do kha mi chilama lok do penalty pe thei do te khan te ma se a dik kher lova Ronaldo boy player chen lova Messi el thei chuna ni boka an pan hi hian midang kan nge dan nang lo vaka midang nge dan a chun Ronaldo tho kan tia ma se kan nge dan a chuan Messi tha ka ti zo ka a chun chu thil ro pui tak tak melo ti sam to wa ani ala ti zel boka